PATHIAN LALRAM SAWRKAR PLRS Ziaktu Rev.Dr. Zaichhawna Hlawndo Chiartu lalro pui kum sanghi sompani February ni somni paruka Dubai airport ta kapiana rama missionary na thoktura hongtura minshil tu khan thil tumanei chu zoram thar siam ani chu zoram thar siam tura adin masak tur minsha tir chu alalram sarkar din ani chu PATHIAN LALRAM SAWRKAR chuan mishing tu ma lalve rem don lova chialho na ba ka tho thei don lo ti te min sha tir bok chu alalram ta na chialho tura shia ka thi te zong khom turin chiang takin min sha tir bok lalpa ko na ang chuan ka lo hong ta a alalram chanchin tha chu ka han soi ta a thu chu tha kan lo ti hle a ma se khovel party politics sarkar bak chu ding theimo piang thei turin kan lo ngai lo ramle nam hmangai tak taka inchal nasataka PATHIAN thu soya chongchai chin te po chuan PATHIAN LALRAM chu heleya hian ding tur le ding thei turin kan lo ring meu lo kum som chuang ataka PLRS din tura politics kan lu chila kan han be tak tak nu hian mipui te po kan lo har chho chanta party politics a chuan PATHIAN thu che andu a ama PATHIAN chu andu tak tak lo ani ti po kan hmu he party sarkar kaldan le PATHIAN LALRAM SAWRKAR chu ramletling thil in ang lo ani ti kan soipo kan shafia zel Mizoram mai ni lo khovel puma democratic government kalphunga chuan indo na le inrem lo na hian topin ta ya nei lo PATHIAN LALRAM SAWRKAR a chuan rem na in topin ta ya nei lo thung don ani party politics kalphung le PATHIAN thu chu a indo tlatawangin party politics khel chunga PATHIAN thu oi tum chu chang ela soibel tum ang vel ani ti chu party politics lu chil tu te hi asha chiang tu beran ni ang PATHIAN thu chuan hmel ma te hmangai tur ati lain party politics a chuan a hma a an hmel ma ni mi lo te po hmel ma a siam bel cha zel na ani bible chuan ma ni a in midang thazo karwa tur ati lain ma ni party mi ni lo te chu a che thei ang ber chhuwa kha kan thu pui ber ani loi si PLRS din chulal iswa thil tumani hleinem karam chu khovela mi ni lo ati alom ti in mitam takin PLRS hi paithla kan tum chin hetal iswa na thu soya hian khovel hi alalram emo ata ni lo ti asoilova pilat tel lalna angkha alalram ani ve lo thu asoina ani zo ama kan lalpa iswa krista nge khan leilewa na thunei na zong zong ka hne na pe kani mathaya bung somni pariat chang som paruk ati wana Hlawndo na ring tu te chongchai thupui ber tur le an chongchai dan tur acha ang khan angai poimo chu khovela alalram din ani awangin dai kingdom come ilalram lo thleng ro se ti le thy will be done on earth as it is in heaven idu zong wana an ti angin leyamin ti ro se ti ani khovel hian chiang takin khovel hi ata ani a alalram adin na tur le adu zong kan ti na tur po leya hian ani ti achiang hle chuti rwal chuan adin na tur atan hian manrua tur chu ama ring tu te a hnung zui tu te an ni ti chu wana Hlawndo na athu cha hian achiang chu PATHIAN LALRAM SAWRKAR chu leya ading to rengem ti chan na chu lading ri lo ti hi ani khovel mun shang shanga lalram shang shanga loading to chin ama ero chu lal iswan dina tumang hi khoi rama ma alading lo chuti ani chuan engati nge kan rama kher dina tumna chan ti kha kan zo na chu ani yang a chan na chu lalpa zon chwa ram le nam kan ni wang ani lal iswan Israel nam beram bo te hne na chau lo chuan tir kan ni lo mathaya bung som panga chang som hi pali ati zofa te hian PATHIAN nam than kan ni ti hi tu ma shil ni lo hian kan lo shevek to kan nin chuan na ve ber po chanchin tha lo chu thil dang eng ma thon chwa tur kan nei lo ti hi ani khovel ram puma a mishing tamlam population a chutin missionary tir chuak tam ber kan ni anti Christian za a in chal ngam ngat kan lo ni to PATHIANin a fatak ro lu atu ni tura a hnam thlan te kan ni PATHIAN LALRAM SAWRKAR chu engata na din tur nge ti hi kan zo na tur chu ani karing khovel zong zong hi ama lalram ani a leitin reng in iswa chu lalani an ti a
khup tin reng alal na hnuaya an ching chit na turin leithar asiam don chuan mishing thar asiam phot angai chu mishing thar te chen na chu eden thar alo ni to dona lal iswa Kristan alalram sarkar din huwa chuan chu alalram chanchin tha chu khovel puma shildar turani ang tin helalram chanchin tha Gospel of the Kingdom of God hinam zong zong shatir na turin khovel zong zonga shilin a omang chumi zo a chuan top na alo thlengang mathaya bung somni pali chang som pali Rom bungria chang som pakwa a chuan thil siam zong zong te chuan be sei em in pathian fa te lo lan na chu an nga khlel hle si ti kan hmu thil siam zong zong hne na chanchin thashil tu tur pathian fa te lo lan hun tur chu alowin her chuak don ti na ani tharau chandam na khongai na chanchin tha mai ni to lovin pathian lalram chanchin tha kan shil to don ani chu marka bung som paruk chang som panga tin an hne na khovel zong zonga kal ula thil siam zong zong hne na chuan chanchin tha hi shil ro u ti kan hmu pathian lalram sarkar PLRS alodin huna pathian fa te chuan thil siam hne na chanchin tha shil na kan thok tak tak to don ani nge yang